kan dam chung toy tia kan du ang hian omahara tin kan ma hun kan shelo ani enge kan chunga thingdon kan shelwa chunga ni lai chuan CZT mi theng kha chona chanchin kan ring ka ring IG ate HIV te ti mai teng tong hu thu suwa HIV te tan chuan an kong sial tu poimo tak ning ka ria CZT ti lo lan nu tang phei chuan HIV te kan thin shik na lu tu kha atlat ni amin ka ria ro pui ka ti a ka lo tran top ani pat hian in a venga rei tak dam turin ka du saka hei ni zana ka mulau maya siam te fa nai chanela hian CZT ral te in ponarun thla ka ti a HIV AIDS akaina chan tepo bultran na tepo asoidon nin langani chuwangin heavy doi kan enanga chumi ma soi ka du chu ima hun ishelo chuwangin a thei ram chuan thil thalo laka in thiar film la inun vongul khong che lutang o tung hi pathian ko mai na zara HIV net na net hian som pathum kadam na ani do a kai sia ter nam HIV na nen kum som pathum madam na hey kan soi bel lokal ka du chu kan sarnge in ni du ti tiang du than tur lo thelo mi pita seng HIV ve ti seng AIDS ka thang thin shikna en dumna ta china soi a poina em ban ti kha ang har sa na zong sum kha ka lo tor ve to ne en dumna thin shikna kha ka tor na sa le to ka bang khan ni zana fiam thu ti ta te win ka soya na te her ka khwa ve to rule tur ne yang min ji mo ti ten ta ka lo khwa to thunon che ka khwa kum so ma thum he ni to ma se a thunon che ba kha ka la pui trin le the ro ne ke la ta pui trin huna ba la sa la the ni la sak sak to ra ai la la thu chu mo ko na ya rule tur ne yang min ji mo ti ya ma se kha ka ha nei to de rule chu tu pun kan lau kan ji ni to ro chu tia khopa machine na an lau ang tur level ma chuan ka lo in te khi chi na ni nang ma ni ang ruwa ta ni lai chuan nang ma ni ai lo pang ka ti zok tia class 7 te class 4 te ka ni lai chuan kan school a chuan a thiam thei pol ka ni chi na ni ka thiam the vai kan settle du te phei chuan si se te chu alen mo na enge mon tak ala ni ang ala lo tu em mang min tia nu le pa te ni se alfa te bula am ang som le kha zen tharo wa tia fui na te min mang chi na ni Mizoram ko ma top 20 a te ka lam pha a chu ti khom chuan pathian khong ai na zara pathian thei she na nu le pa thu te ka oi boka masi class 12 ka han zir chhota ngai zong star ka han ni chhota ni dula takwa kan sha chhota a han ti top lok ka du thil soi ka du chumo I mission hi chillem swal wanga thim mai thei din muna kan ding ve kani tu mai chapo thei kan ni lova kan ma hu ni kan shalo tak takani kan chenom pain HIV AIDS lo ve ni pon musita di riam turin lo tran pui amamo zo mishing ve thoni ti kha shriala ka du a chan chu engtika nge he HIV hian in a lu chil don I shemi lo ni chu wang chon mishing hi ka soitum tak chu in chuang thei kan ni lo mi hi musit ve ngot thei kan ni lo ti hi shenoni la non uluk zelang o ngai zelang Tulaya K-pop star in ngai sa Korean in ngai sa na ching kan kun lai ki chong pai nei kan ngai sa chi pai ka chak to ka du ron ti to chani an en chat le kan ngai to ngai lo helmet ing a full face u em po khum ba se a chat hi kan ring kan thir zui vom ze la ne mo Tulaya hian pai tha tu ko lo le ha chuang chan kan kun lai chong pai nei hi kan ngai sa chi na cho nên vậy khát na cho ai rồi có chu mà khát vậy chắc to có vậy nuan chuang á sầm lop mít tui xer wang rồi ai rồi nó biết biết một tí vậy cái hành phun tiêu về cái chảo về đi cái chuyện thì hàng vậy này rồi mà này vexia cái mà chính là cái này đâu qua khai em cái school bạn ấy biết thằng cái chút kinh có hồ bị gì này cái điều có hồ bị gì cho nên lốc lâu bị cái điều chinh bị cái điều tuần lai lâu bị cái điều anh em mà bị cái điều vẫn nghĩ là cái này ta nuam lâu cái gì anh xin cái tiền nuam lâu cái gì mà sẽ phải này bây giờ bao nhiêu cái đủ về này vui khát na hành này cái chỗ mua cái chảo về này lẽ cũng chân về cái hành cần ta cũng tàu ra mình cần khăn cái chuyện lúc bây giờ hành chuyện bao nhiêu xoay ta hey xin sẽ phụ thuộc này cho là vay phụ mấy rồi uất ya này mình sống chỉ cho phong gì cái bên vào bây giờ cái chảo cái tụt yes cái dia cái phụ điều mà này cho nên cái chuyện
ka sian te khan bike nuan chuan ka thil sual ani ni alo tro in nu te in pa te nu nau te moi chu te emo nang mani nge pon in khalang in thia te pai phur tir to me ti thil sual ani ro ma se ka ta na thil sual ani na chan chu ka sian te khan a bial pa ten pai ka ron swai khan an ho tlang ai lawa an nu le pa ka evening class kan stay back homework kan chu te ka te dor kan chu te ka te evening class kan kala te khan do da soi chi na ni chang pi chu school ten tlang bo chi na me zu group zeu zeu te chuan su in zeu zeu ten ten chi na ni thil thalawan ti chi ti ka shere ma se apoi lo chin tur si a kha chuan he te chu thil swal le nem ti kha le khalai te chin chu han ti ve zoi cha na kha ti ve poi ti lo na kha ka le na sa ni ti chuan ka thia nu bel pen song ta ga chuan phur kha te nga lo cha ve te em thia te thu ro lo lao ta chu kai phur tir ve ta le ka ri nang nge lo nuwa lu tuk nuwa ta ka der ot sam phelo lo ba mi tui sir ro lo zoi ai zo ko chunga khoi pir ve chu nuwa ta khi ni ro nuam ka tile tu ka ato pa chuan chu pa ne chuan ka ni bu khe chauta ka ni nai chauta charan do ka ri kop se la do kha ne ka thia te khan skula pa na chuan ho tang lo chuan ti khan kan le kola chang school te ka tla pawa me zu luk te zu ruk te zu in ruk zeu te ka ti han ka ching chau ve ta ne zirna ani se ka tamiam tia tia la le ka thiam chi me future bright na ke na chuan missionary ka la niam ti chi khan ka zirna te ka tlam niam ta wa chuan ka chung te nge thana lawa ta chong ka pa hian he pa hi i bel pa hi i kop chin hi i thà ni don lo tok me he pa ni Christian chung kwai tin lawa then ro ki tia ne ma se ke chuan chen ngam lo ta chan ka ni ka lo lu thu to le to ka a chan chuan ka chung te khan an ve tam min hawa an thu lo te ka shia da ba khan zana te ka nu te bola ka thia te no ka ba pe loks ka dia ni khan ka chuwa ka bial pa ne chuan fia te la zana te ka ni chi ne khatia chung te bul po ni lo fia te la in bu chi ta chu to pa chuan ka bial pa chuan i chung te min du box si lawa min mangai tlak ta ni chuan min mangai dalan te la turin sex min man boi tu la ni te ani chu la chira ka soi che ka thil si CZ a thu soi ai ma soi ka du chu CZ ke ni ai rei dam ro HIV AIDS ve me te tan hian kong sil tu poi mol tu kani CZ ti lo lan no voi set ka ti tin hu hian HIV kan ti te kan thin chuk na hi ar adal tel ding ka CZ ti ka ngai sang to pa IG te ka lo mu thina thin lung tak hian ka video te ka lo en thina ni a soi kha kan ring kan nun kan ulu ka ngai tin Frederica thu soi po an kom na po ka lo ngai thla to a i mangai ani chuan enge imut pui kher kha ngai sexim han pui kha nakina nu pai ni huna in mang dun thelo tro mai chia pon an mangai tak cheu ni chuan mei mi pa hian sex man pui cheu an tum ka ring lo nu pai ni ma chuan i sex chung chang hi ai na sa zo ka kan soi na sat ngai ka ri a kan soi na sat han ti la chu wang chuan a thaper chu number 1 chu ti tiang du than tu number 1 chu nupui pasal in 8 months 6 months mangsu HIV la ka po tin imahun zela tan pon apui moni ti kha kan sei vele lokani ngai thak sun zomang jam se ga lung dong ber ka mangai de par ta chin mer ma an ka i hem ni ngan suan to be le ti kha ke chuan sex ka man chap em wa em mo ke sum the lo wa mo lo vin mangai na ran tir na mangai wa te ama ni lo pa lo le to ba kan se suan ta vai khat chuan vai ti shara to ba chuan class 12 po pass ka vin missionary ni tu khan rai ta po me ni war ta po me ni chuan now ai ta kanin nei ta kaushan rep ti hut le du le pa rep ti hut pong hak lawe kanin nei ta kanin nei a thathum na vela khan ka naw pai en tier tura civil hospital ka kal chu ta chuanin nu rai war to so ka chu HIV khan lo te se ka ni ta chuan ke ku in rim hlel lom na ka nei lo shim shama HIV hi chu ma niam thawin he na dai chu te ma bi kholo rio bi mo drugs addicted case te kai tura ka mai chin chu tiang che chuan ke pon he na dai chu drugs addicted case te kai tura ka me fa in ka chu ma thek tura he ka rin phai mai lo de ti chuan ka in rin dam to bin ti sen ka te so council chuan season HIV positive in ti che chu ka khove ri to pa ni ri che
voi khan tu ka than swara wangte chia kom ka fem khor lo wangte du le pa thu ko oi lo wangte nu phe pasal ne ma mi pat pe chia na ka mana wangin voi ni hen ti tan the to lo ta HIV na ka lo kai ta ne HIV na te chu tu la hlom to le ne adam doi thato e ma re tak shi se ta me dan tam the to lo o si je ko thau chu wa mo thau par chu kum so ba thu shi se to ke na dam the ro a hlom to le ne mi te na lo ti chi na ne ma se in ma yan bel pa mai ta ka min bu phe na hian har sat na tam tak ni ti hian ka fai chi na ne HIV mấy bộ này lo HIV chuan nan na dam lo tak tak akai chuak theya aking te la chu TB hepatitis C te cancer te ne chung sin nan na lo tak tak chu ve ne ka kai te me ka ne TB nan nan ka dei te me ka zin ti TB dam toy ka TB tak sa TB control to dam toy sang ni som pakwa ko mi ani Helen Lowry ning ka ria school la awareness ning ka ria HIV khan dan tam tak kai chu tu na hian si PCJ ti tiang cancer ani telbok mai theya alu Asia Kolkata norkol hiala ma seng a mel te mu nom ka ti a sang ni som pako khan kum so pathum HIV vel akai nani to chuan kumngan bel chuan kum so pariat vel ani to ti na ni a chuti chung chuan annun fight hi tru ka ti a hetiang ang mizong mei chia anom hi ro pi ka ti a ka thin lung takin kat no ka ti ul do si jati video kan hian ma ka thin lung takin dam rang to ring ka du saka tin alo dam thei to lo ni pon he na na HIV te ta na ma roi tu an arsilian tak ni a mi puin HIV an thin shit na are thina tura councilor ro pui speaker ro pui ani thei turin ka du saka pathian hroina pathian ve na chang turin ka du saka tin chuti rol chuan nu le pa thu oi lo poizia voi khati solina ashin atnat zia hi kan shet poi me ka ria ke nge po voi khat kati wangin tun thleng hen ka kuthi mi jing ati ka thur thi voi khat kati sol wang khan ka tem china wang khan kanun pum ching ka ria tuna kum somli ka ni to achang pe chung ka dam re te pui ka ring lo thina ni sim le hi har em mai ni ti hian ke pon ka fight ve zera ni si zeti HIV ve chung mai chi ni le ngala nun amman chodan te mi te en ton tur en ton tlak tura anun dan te ro pi ka ti chuti rol chon thalai ten hrang u voi khati sual hi voi khati chin hian tam tak a hrin the wangin rui lo ani emo six ani emo ti chin lo top me ro ti kha kan cha ve chewani si jati poniang ke po ke ni te hi min en ula en ton tlak kanom lo ni o nun hi beina tur le ni to ni ngaya ka buto na pia ni nang ma ni nga enge mo chen tan chu shi sel ta ka ko ve tu thei da du rin tin HIV control na dam do ke e sham ma chu dam do ila chu a thok na em le nga la sana changin mong thalo min man ti ra changin ka bu na thak chua ga changin ka bu thei lo wa changin ta tak sa thu ta changin ka tak sa pum te he thak chua ka chu e thei lo te tiang kha dam lo na tam ta the dam do wa ku em khana ni chu wang chuan ART to lo ti kha kai lo pha na a solution ani lo ni chu tiang ni se u si je ti voi mi a hian in pa yan ka chan chin chia so tung lo ma em tin ge min soi le do ko mai to lo hian HIV ka kai thu ni ka ro ni soi lo ba a poi ema a kai tu ni shi o ma at ka tuar tu ka ni angin a shi o chia ka she chia ma chu wang choi in kai vi kan la wa ni thiam him na hi a chang ka ma a tu lai ni ti hi nun pui tu choi ka ni tu cheu thiang lim nei atun lai a changka poi mo lut to kho thiang lim takin nungang o achang kang zo ka ni atun lai zo katin apathian thu bok ni mo si je ti hian mi shet pui lo na hian har sat mi shet pui lo hian har san tam tak ama chon don ti ka chiang kanun chawa pui ke pon ka chiang ani chuwang chuan nang ni ladai pel lo te u in nun ul ku zel ro o chu mi tu chuan de nge pui mo ta khem na mission chuan ta to vek don e ron klei ro hi tula to wala so in the just te we take care in the just te 6 month in the just te kha ang kha just in tum vek don chu huna cho enge pui mo em ta bible in ti nge ti kha
dia bula ngam the na te in do zo the na pathian ra thua fang ki min thuam lo min dia ri mo chu wang cho voi ne hian ke chuan sex ka hong to anom na zong zong feeling zong zong ka sia ma se in ke sex mong lo ko om the ta ti mi lo ko mol ve lo ko om the ta zu an khap wa ka in to lo ka ni lo ma se wa ke zu ke in to lo na chan ka chu re la hian ke ma hian pathian min khap sak tu ka nei thlat wa ka ni chu wang cho kan nei ang pathian in nei ve ni mat chuan kha har san na claim le in to mo na pon do zo the ka in nei the do ni chu mi the tu chuan dia ba ma claim le te kan do zo the na turin pathian ra thua fam kim ke ya in thua turin ka nge lu chewani si zati rau pui ka ti a risel zel turin du sakna ka hlan mol ka soita kang khan ki chu tong kam ka thiam lova vai khati chin hi apoi ne ke po khati chin awangin ha sana tam takhi ka to ka ke lama te ka kut lama te ka risel na chungchang ate mi hriat lo hian ha sana tam tak ka tuarin ka tong ve a achang chon thi tai te hi ka chaka achang le dam rei lo tur ten kai ngai to thina pon lama lim tak angin lang thin maila ka chung ril lam pak chu hemi camera ma kan lan dan hi chu tim mai hi ni lim mel do ni ma se chung ri la hin na tam takhi awm thina ni ti te poi kan hriat ngai ka hria mi hi an lan ha thil pakhata an lan dan ngo thi in te na tan an num pum pi te na tan apan tlak lo ti te poi hi kan hriat non poi moi ka hria fb ate uti pati kan nui hora ma se kanun pum pu hi nui na na khat lo ma se ru ha na beidon na lung ngai na tra na ka tong ani pon kha kha in ne tir ka tum lo kanun pum pu tan ka du lo ka ti dang lam thei lo thil awa depression nei ti ka du lo chu ai chuan hlim takanga lana chu ka har sana ne chu ka du jok thina chu wangin karon nui hora karon nui bal thina ni apoi mo bra chon si jeti soyang khan ti chin lo tem chin lo hi kan thalai ten tumila achang ka nga amoya anala asma chogani ti riang o si je rei tak dam la hriser zela pathianin inun vet pui chasela pathian zara rei tak dam turin du sakna ka hlan mol cheni pathianin om puin veng zero se le video danga ke le doneo